Thlirtute chibai leh vek ule. Awle tun tumah chuan kum 2019 an tih chhuah Girl on the Third Floor tih ramhuai film chu ka rawn recap ve chhin dawn a ni. Film tir berah chuan a changtupa Don Koch chu a lo lang a, a inlei thar lam chu a rawn pan mek a ni. A rual chuan a ui Cooper pawh a tel ve a. Don chuan a insiam thatna tura a hmanraw pawimawh te a rawn keng lut bawk. A siam that zawh hunah a nupui raipuar Liz-i chu a hruai lut dawn a ni. Don chu mi tha a nih vak lo avangin buaina a hmachhawn fo a. Liz-i tan pawh a rinawm lo fo bawk. Don chuan mi tha nih ve chu a tum tawh a. Mi ina a chungchang sawi te pawh chu a pawisa tawh lo. An chhungkaw in thar tur chhungah chuan a awm mek a, an chhungkua nuam taka an chen theihna turin siam tha ta tum a ni. Banga lo kang ut ruam mai chu a pan phei a. Cooper chuan a awm dan atang chuan hlauh a nei a ni tih a hriat theih. Dan chuan inchhunga bungraw tam tak mai chu a theh chhuak a, thil tul leh tul lo te pawh a thliar hrang vek bawk. Hna a lo thaw mawlh mawlh lai chuan an thenawm nu Eli chu a rawn kal a. Tichuan an pahnih chuan an titi dun ta. Eli nena an titi hnuah chuan inchhungah chuan lutin Don chu a muhil a. A harh hnuah chuan a nupui nen chuan a in video call. Zingkar chu hlim takin a hmang a. Bang kang ut ruam mai chu a siam tha tan ta. Bang kang ut ruam mai chu zai thlain bang thar a bel a. Tichuan hna thawk mawlh mawlh mai. A in bang te chu a chhia in a mawih vel vek tawh mai ni hian a lang a, hnathawh tur a ngah kher mai. Socket atang te chuan thil tui hnang var deuh te chu a rawn luang chhuak ngei nguai a. Tichuan enchian tum chuan bang chu a ti chhe ta. Chutia bang a tih chhiat takah chuan kum sangkhat zakua pakua a chanchinbu an tih chhuah chu a hmu a. Chu bakah hmeichhe thawmhnaw te, hmeichhe sam lem te a hmu bawk. Chung thawmhnaw ah te chuan kum sangkhat zakua pakua siam a ni tih lantirna a awm a. Reife a thawh hnuah chuan hahdam turin restaurant lamah chuan a rawn kal ta. An manager chuan Don chu chulai hmun a rawn kal thar a ni tih a hria a. Tichuan thu rawn pehin chu in chu a tan a him loh thu a hrilh a. Mipa tam takin chu inah chuan harsatna an lo tawk tawh thin a lo ni. Don hnenah pawh chuan fimkhur hle tur chuan a hrilh a, mahse Don chuan chutiang ramhuai thil tih vel chu a hlau der mai si lo. Tichuan zawi muang chuan an in lam chu a rawn pan a, mu turin a inpuahchah tan leh ta. Don pawh chuan an inah chuan tu emaw chu an awm ve ni ngei hian a hria, mahse tumah erawh a hmu lo. Chhun engah chuan hna chu a thawk zel a, tui pipe chhia te a siam bawk. Chutia tui pipe hlui tawh tak a siam lai chuan pipe pakhat chu puakin a hmaiah chuan bawlhhlawh tam tak chuan a buak ta. Hmanhmawh takin intifai turin tui awmna lama pan thuai thuai a. Chutia a intihfai mawlh mawlh lai chuan hmeichhe hmel tha tak mai hi a rawn lang ve thut mai. Chu nu, a hming Sarah chu a bul lawkah chuan a rawn ding a. Nelawm zet hian Dan chu a rawn nuih vel. Chumi hnuah chuan va kal lehin tui pipe chhia chu a va siam chhunzawm leh a. Chutia hna a thawh mawlh mawlh lai chuan chhun leh zanin thil mak tak tak mai chu a tawng nual mai. Mahse engah mah a ngai duh lo va. Nikhat chu pawnah a walk out hnuin inchhungah a rawn lut leh a. Inbual tura shower a hman dawn lai tak chuan tui ni lovin thil var hnang thliak thluak chu a rawn chhuak leh tlat mai. Chu thil vang chuan Donna hmai leh a lu te chu a berh zo ta vek a. Mahse Don chuan a hlau duh chuang lo. A intihfai zawh hnuah chuan a hna chu a thawk zawm leh mawlh mawlh mai a ni. A hmaah kang ut ruam mai bang a hmuh tak a kha rawng a hnawih tha mek a. Chumi hnuah chuan Sarah chu rawn lang nawn lehin Don nen chuan an che sual ta a ni. Kawppuite laka lo rinawm lo tawh hi chu an rinawm lo fo thin tih a chiang hle awm e. Chumi zan chuan Dan chuan inchung lamah chuan thawm bengchheng tak a hria a. Inchung lama a han chhohnak chuan pindan pakhat ceiling chu a lo chhe daih mai hi a lo ni. Inchungah chuan pindan thuh ruk hi a lo awm a. Chu pindan atang chuan inchhung zawng zawng chu a bih thlak theih vek mai hi a lo ni. Hnathawh tur dang a neih leh tak si avang chuan Don pawh chuan rim takin hna chu a thawk chhunzawm leh mawlh mawlh a. Tichuan zanah chuan Sarah chu a rawn kal nawn leh tlat mai. Mahse tun tum chu Don chuan a lo hnial a, a hnenah chuan ngaihdam te dilin a khawsak dan chu a dik lo a ni tiin Sarah chu a hrilh. Tichuan Sarah chuan a kalsan ta a, mahse Dan chu muthilh a tum lai tak chuan Sarah chu a rawn lang leh hlawl mai. Dan chungah chuan Sarah chu a tang a, chutih lai chuan a hmel hmang chu a inthlak ta thut mai le. A rap awm kher mai. Dan chuan thil awm dan chu mak a ti tulh tulh mai a, mahse engah mah ngaih loh a tum tlat mai. Mipa a ni a, hlauh neih a tum lo. Hnathawh tur lah chu a la ngah hle mai si a, ceiling a lo chhe bawk nen. Tichuan a thianpa Milo chu amah tanpui tur chuan a ngen a. Tichuan, Milo nen chuan ceiling chu han siam dun leh ta tlauh tlauh mai. Chuti mek lai chuan Sarah chu a rawn lang leh tlat mai a. Tun tum chu Dan chuan a lo be tha vak lo, bangah chuan a han nem a. Rawn inlan tawh lo tur chuan a hrilh zui. Chumi hnuah chuan Milo hnenah chuan Dan chuan a thil tihsual te chu a inpuang ta vek a. Chutia Danan a nupui a bum a ni tih leh a nupui lakah a ui reng a ni tih Milo chuan a hriat chuan an inhnial a. Chutia an inhnial avang chuan Dan chuan an in chu a chhuahsan ta daih mai. Chutih laiin Milo chuan hna a lo thawk ve thung. Milo chuan hna a thawh lai chuan inhnuai lama Ori lo chhuak chu a hria a. Tichuan hmanhmawh takin inhnuai lam chu a pan thla a, mahse a thihna tur a lo ni reng si. Sarah chuan tuboh chuan a hmaiah chuan a lo chhu pawp mai a, Milo pawh leiah a thal der mai. Sarah chu hmeichhe pakhat hmelchhe zet mai chuan a lo pui a. Chu thil chu a hmaah Donan a mumang emaw a tia a hmuh nu kha a ni. Tichuan Milo pawi khawih hauh lo mi fel tak mai chu a boral ve ta a. A boral tih hre hauh lo chuan Dan chu in lamah chuan a rawn hawng leh ta. Milo chu a hmuh mai lo avang chuan thinrim takin a in chu a chhuahsan ni mai a ngai a. Milo chu message thawnin a lakah te chuan ngaihdam a va dil zui. Milo chuan a rawn chhang ve zui nghal zat a, engkim a that thu a rawn hrilh. Milo kha a thi tawh kha a ni si a, chumi awmzia chu a phone chu Sarah khan a lo keng a ni ngei ang le. Dan chu a lunglengin a khu a har deuh a, tichuan Liz hi chu video call in a va bia. Chutian inbiak lai chuan Liz chuan Donna hnungah chuan hmeichhe pakhat kal a va hmu a. Dan chuan han zawng velin tumah a hmu ve bawk si lo. Dan chuan nuam lo a ti tan ta a, chuvang chuan a inah chuan security camera a vuah ve tan ta a ni. Room tin maiah chuan camera chu a vuah vek a, mahse a camera chuan a tanpui thei ngut ange maw chu. Camera a vuah hnuah chuan zan khat chu Sarah chu a rawn lut leh a. Cooper chu washing machine chhungah chuan a hnawh lut a, washing machine chu a la on zui leh nghal. Dan a rawn harh chuan Cooper chu thiin a rawn hmu ta a. Cctv camera lah chuan engmah chu a la fuh bawk si lo. Dan chuan police te chu a ko a, a ui thattu chu Sarah a nih ngei chu a rin thu a hrilh. Mahse police te lah chuan engmah finfiahna an hmu bawk si lo. Police te kal liam hnuah chuan Sarah chu a rawn inlan nawn leh a. Chutah Dan chuan Sarai chu a chhu hlum a, inhnuai lamah chuan a dah daih mai. Nakinah chuan a rilru te pawh a rawn fim leh tan ta a, a thil tih chu a hre chhuak leh ta thut mai. Hmanhmawh takin in hnuaiah chuan Dan chu a rawn chhuk thla a, Sarah ruang chu a rawn zawng a, mahse Sarah ruang chu a lo awm tawh hauh lo mai. Chulai atang chuan tuin emaw Sarah ruang chu a lo hnuk bo daih mai hi a lo ni. Dan chuan inchhung chu a zawng vel vak vak a, inchhung pumpui a zawn hnuah pawh chuan ruang chu a hmu zo hauh lo mai. Duhthlan tur dang a nei lo, tichuan hmanhmawh takin room thuh ruk lamah chuan a kal leh ta a. Bang verhna chu lain bang te chu a ti chhe tan ta. Chutah chuan naute lem leh marble chu a hmu chhuak a. Chutianga a chhung vela han en chian takah chuan chu inah chuan hmeichhia an lo awm tawh ngei ni hian a lang. A thil hmuh leh hriat te vang chuan a hlauhthawn tak em avangin bang chu a ti chhe ta buai buai mai. Bang a han ti chhiat chuan a chhungah chuan thil rapthlak tak tak a hmu a, ani pawh a hlauthawng ta tak zet mai. A tawpah chuan bang pakhat a han ti chhe leh a, chutah chuan Milo a ruang chu a hmu ta. Dan pawh chu a hlauthawng ta tak zet mai a, tichuan phone hman tumin inchhung lamah chuan a tlan lut thla a. A phone a han en chuan message pakhat chu lo awmin chu message ah chuan Sarah chuan a kut zung lai hi a lo hmu a ni. Chutih lai chuan wardrobe atang chuan hmeichhe pakhat hmelchhe zet mai chu a rawn bawk vak chhuak ta them them mai le. A hmel chu a chhin a rapthlak tak zet a, hmel hmai mumal pawh a nei lo. A ke ah chuan marble chuan a rawn vawm a, chu marble chuan Donna ke chu a tuan puak pawp pawp mai. A vun chhungah chuan marble chuan kal kual vel a, Don chu a au ruai ruai a, a mang ang tak zet a ni. Marble lak chhuah tum chuan a vun te chu a han thai thler a. Mahse marble te chu a la chhuak thei lo. A vun chhungah chuan marble chu an kal kual a, dan chuna tuarin a mang ang tak zet a ni. Chutia marble lak chhuah tum a, a mang an buai em em lai chuan dan chu a boral ta. A tukah chuan Dana nupui Lizzy chu a rawn kal ve hlawl mai a. Mahse a pasal chu a zawng hmu hauh lo mai. A pasal mai bakah Cooper pawh chu a awm lo va. Liz chuan Cooper leh Don chu pawn lamah an vak chhuak ni a ngai. Chutih lai chuan inhnuai lamah chuan thawm a hria, Sarah chu a lo awm. Don khan Sarah kha a that emaw kan ti a nih kha, mahse hliam nei hmel pawh a pu lo. Tichuan Sarah leh Liz hi chu an titi dun a. Sarah chuan Lizzy hnenah chuan Donald hnathawk chu a puih thu leh in an singsak lai pawhin a puih reng thu a hrilh a. Liz lah chuan chutiang engmah a hre bawk si lo. Tichuan nakinah chuan an thenawm nu Ellie kha a rawn lang leh a. Chutia Ellie rawn lan takah chuan Sarah chu a bo leh ta daih mai. Lizzy pawh chuan khawnge a kal tih a ngaihtuah a, mak pawh a ti viau. Ellie chuan Lizzy hnenah chuan a bungrua te chu pek a, chu in chu chhuahsan rang thuai turin a hrilh a. Mahse Liz chuan engah mah a ngai duh lo va, tichuan inchhung lamah chuan a rawn lut leh ta. Lizzy chuan inchhungah chuan chanchinbu pakhat kum sangkhat zakua pahniha an chhuah chu a hmu a. Chu chanchinbu ah chuan an in luah ngei chhunga thil thleng chungchang leh thil tha lo tak thleng chungchang chu a lo inziak. An chenna inah chuan hmanlaiin tuin emaw nawhchi zawrhna hmun a siam thin a. Chu nu chu khawngaihna tel hauh lo a tihhlum a ni. Chu nawhchi zawrhna hmun siam tunu chu rawng taka thah a ni. Liz chuan Dan chu biak a tum a, mahse a phone chu inchhungah ngei chuan a ring si. Liz chuan ngaihthat lohna em em pawh a nei lo a, a pasal chuan a bihruksan a nih ringin a rawn inlan hun chu a lo nghak tawp mai a ni. Chumi zan chuan Liz chuan inchung lamah mi an chho tih a hmu a. A inah chuan party hi an lo nei a, chung mite chuan kum sangkhat zakua pahnih hun laia an thawmhnaw hak ang te an ha tlat mai. Liz chuan Donan chu party chu a huaihawt nia a ngai a. Tichuan, chung ho zingah chuan a rawn kal a, an zingah chuan tei veiin tumah chuan an be lo. Inchunga pindan ruk chu a hmu a, chuta tang chuan inchhung zawng zawng chu a hmuh theih vek tih pawh a hria. Chung mihring awm ve te zingah chuan Sarah pawh kha a lo tel ve a. Sarah chuan a thawmhnaw te chu lo hlipin mipa chu a lo lem vel mek a ni. Mipa pakhat, mupui lem hmaikawr vuah chuan Sarah chu a lo ti buai mek a. Pindan thuruk lamah ve thung chuan hmeichhe naupang te hian thil a lo ziak mek thung. Chu naupang te chuan bangah thil a ziak a, marble tam tak a kutah chuan a keng bawk. Chu naupang te ngei chu a ni, Dona marble hmanga thattu chu. Liz chu a hlauthawng ta thut a, tichuan inhnuai lamah chuan a rawn tlan thla ta. Kalkawngah chuan Sarah chu a lo awm a, tichuan Sarah chuan a chungchang chu Liz-i hnenah chuan a hrilh ta vek mai. A chunga thil rapthlak tak thleng chungchang chu Liz-i hnenah chuan a hrilh a. Ani chu kum sangkhat 12 lai vel chuan nawhchi zuar hming thang tak a ni thin. Tichuan chu inah chuan nawhchi zawrhna hmun a siam a. Mahse engemaw thil vangin inneitu pa chuan Sarah chu a ti hlum a, a ruang chu rel kawngah a phum bo daih mai. Chu bakah naupang pawh chu a ti hlum bawk a. Chu thu a sawi zawh hnuah chuan Lizzy chu hlauthawngin a tlan chhi a, Sarah chuan a rawn um zui zel mai. Khatia Sarah leh naute an thih tak hnuah khan chu in chu an thlarau chuan a luah tlat mai a, chu ina chengte chu an lo tibuai thin hi a lo ni. Sarah chuan Lizzy chu tihnat a tum a, mahse him takin a la tlan chhuak thei zel mai. A tlan chhiatna lamah chuan Donna hliam pheng phung mai chu a hmu a. Liz chuan a pasal hmel a hmuh chuan hlauthawngin a au ruai ruai a, a tap vak vak bawk. Mahse chu chu Don tak tak ni lovin Sarah thlarau chu a ni a, Donna taksa ah chuan a rawn lut a ni. Donna taksa hmang chuan Sarah chuan thu sawiin a lakah chuan mipa te chuan an nawm an makin an che an che thin tih a sawi a. Chutia a chunga an duh tawk an ngah hnuah lungngai takin ani chu an kalsan thin niin a sawi bawk. Tumah chuan ani chu an hmangaih ngai lo va, Don ngei pawh chuan ani chu mutpuiin a kalsan leh si. Chuta tang chuan amah mutpui thintute chu a that ta zel mai niin Sarah chuan a sawi. Chutah Sarah chuan Lizzy chu a tih thaih zui a. Chutih rualin Sarah chuan Lizzy chu a ti na ve lo. Him takin Lizzy chu a tlan chhuak thei ta zawk a. Lizzy chuan pawn a rawn thlen chuan pawnah chuan Ellie chu a lo awm reng mai. Eli chuan thil awm dan zawng zawng chu a lo hre vek a. Liz chuan Eli chu a an khum hlawih hlawih a. Thil thleng zawng zawng te chiang taka a hrilh loh avang chuan a chungah chuan a lungawi lo hle a ni. Mahse Eli chuan Don leh Liz chu a hmaiin warning a pek tawh thu a sawi nawn leh a. Mahse ani chuan a thusawi chu Mahse anni chuan a thusawi chu an uksak lem lo kha a ni a. Chuvang chuan an nupa chuan an tawrh phah ta a ni. Liz chuan Ellie chu tanpuina a ngen a. Tichuan naupangte ruang chhe tawh tak mai chu an zawng chhuak a, tha takin thlan mualah chuan an phum ta a. Tichuan chu naupangte pawh chu thlamuangin a chawl ve ta a ni. A hma khan chu inah chuan chu naupangte ruang chu a awm reng a, chuvang chuan chu in chu a thlarau chuan a chenchilh reng mai hi a lo ni a. Tunah chuan chu thlarau chuan thlamuanna a hmu ve ta. Thlaiawma zat hnuah chuan Lisi pawh chuan fanu a nei ve ta a. Lisi kal bo lawk hlan chuan chu naute khum bul lawkah chuan marble chu a rawn tla a. Dana thlarau ni ngei chuan ani chu a rawn melh run mai. Dana ruang kha mumal taka phum a nih loh vangin chu in chu a thlarau chuan a chenchilh ve leh dawn niin a lang. Chu in hma bak chu a thim leh hle dawn e. Tichuan movie chu a tawp ta a ni. Thlirtute, a tawp thleng ai lo thlir zo vangin ka lo em em e. Lo dam ula, lo hrisel ula, film dang nen inhmuh leh kan tum dawn nia.